remajin net channel atangin kan lo lo ma cheu tukin nisom ni le pakhat Wednesday sang ni som ni pali khua a han var chuan eng tui lianina achim kan tual vel zong zong te chu alo kang ve ta vek maya Bible ina nova hun lai a hil tlunga ti ang deuh khani ti chuanin so lai te so tlem ala oma thing kan thing le eng amo tuina an then kual vel te kan han char khomin tin bol lo diak te kan ti faya no pang te nen kan buai lai mai ne voin lam te ni han sak in ron hem ro selat chak om hle ani amai ro chu mi thiam te soidan chuanin nak tu lamatang emmi ni don ruwa tam le tura hisap sa deuh khani siur to lo sela khatiang em chuan ti hi kan du thu sam chu ni song lai te so la om deuh ma se hetiang chena a han kam thla ta hi achim nin om tak lo tur te tan chuanin aman hla hle to ani ti kha tokin jing khovar kan thil mu lom om takina kan thil mu lom om tak chan chin kan han update ani arle varak mandali te po in man hla an ti mel khop mai heng vela an tlet an chet lat lo na kha re ve don tamai si nikum khan hei aya tlem deuh em mi o niang aron luan liam ve kha kan mu masak ber ani vanasa ve kan lo ti tun chu hei zat te chuanin kan lom hle to zo kan si tlai lam dar li aridon me ka hei tlai lam zet chuanin chhuna tang deuh to khan ni kan compound chunga tui hawk zong zong te an luang liam zo ta chu ani bere hei awa man hla tak em amai ro chu ala diak deuh viau maya eng vel hi ni han sa sela ron hem ro mai se ti hi kan du thu sam ani heng hi barmarama chuan mandali tin kan kowa kol tong ani ka han ring dewa varak chi ve tho ma se varak kan ti te nen khan in ang chia lo dewani kan ar te pon thoven thak an ti hle don ani han om ngai na kha an hrelo em kha ni voina chuan heti hian alo tuite alo luang liam zota man hla kan ti tak tak ani thop ven thak kan ti le heng lai vel ron liam ut le so lai kan in nung te ne na kan in kar kong lui khau tak ang mai te kha tuna chuan hei alo om talova awa han thoven thak ve mo so lui chu ala luang me ka maro chu helam
min ron ti buai ta lem lo ani avan thoben thak te lul em hei tle ma zong chu ala tling deuh ani hi hetah hian triau an chhung khat veka kawng nuam taka siam kha ani a mahse tuntum tuilianin a la fai thata vek mai ani khu lama khuana chek thla awm a then om pa lo hong in kal kong te pawh amu mal lei thei talo ani hi mele khai chen kol lian chi ka ti mai a heng te pawh hian tuya an lo om ve thei reng alo ni hi mele ei atam mai video alang theiam o ka hrelowa khu lai te pawh khu an lu pahnih alanga khu an lu pahnih langa an hleuh ve emmawni dawn ni khu a tui chunga an in pol ve nge ni an om dan chu lut ni an in kopa khei vadang dai ve em an lom hle ni hen ni pon a ki ten nei rawa ni huan chunga tle ma zong chu tui ala tling ve a khai ava han man la tak em tiang hun hi eng tika tak tongang imo kan ti to khani a ei pathianin hun tha chu min pele mai ani kan lom tak zetani ha dam takin chol der mai ro kan du to ka nge